August ni sawmthum a ni a hei Pu Hrangdinga in slap tur a ni a keimah pawh hei min rawn sawm chuang lo a kan vengah khanin kan thiante kha eng nge in tih dawn a ka ti a Pu Hrangdinga'n in a slap dawn a an tia e kan kal ve nge ka ti a tihian a hria chu kan kal mai zel a min insawm loh pawh hian kan kan khuaah chuan. Tihian slab chhung tur an awm chuan tihian kan inpui thin a ni. Theka a in sak tir te hi an awm tawh tho a marawh chu theka ni lova mahni phak ang tawk tawk a ah in leh lo din tu te an nih chuan tihian khaw mipui te hian slab chhun ni ah te hian tihian kan inpui vek zel a ni a hria hria kan kal a a then te chu sawm bik te pawh an awm tho a mahse ih khatah khan sawm loh pawh kha a hria chu kan kal a ni vawiinah pawh hian ka kalpui te pawh hi an sawm miah lo a marawh chu slab an chhung dawn tih kan hriat avangin keini pawh kan kal ve a ni chu chu kan khaw tih dan a ni a in leh lo din te leh in sak ngai tam tak te kan ni ve zel a khami vang khan pui lo bik nih te hi kan duh loh avangin ti hian kan inpui thin a ni. Aw ti hian a thenin hmeichhia thenkhat pawn balu te ti hian bag khatah tin khat zel an lo thun khawm thin a ni keipawh ka thawk a tihian thla kan la lawk ange ka tia ka rawn la lawk a nih hi. Ih takhi. Ka lawng sang thei si lo a lakna rem vak lo a ni. Lampui in thu ri lo aw zami dur khat kha engzat nge. A chin khat engzat nge dur li maw mipa dur leh hmeichhe dur kha hran ania aw keipawh kan insak laiin ih dur li kha chin khat an ti ringawt zel a i dur hi a tling lo min tih sak thin ania ang te kha lo tling lo ve thei ania aw. Vawiin chu hei sumo driver pawh lunglei lamah a kal lo tlat in sapui a ngai a a chawl hmiah mai a ni ti hian maw. Tihian lawng kan inngaih pawimawh em em na chu service lai pawh a lo chawl a ni a tan a. Khi ka kit muan an bawk chaw nasa takin a lo a lo sat vel a nih hi. Tawi awm. Aw enteh maw bible chhiar tur khan ka kal a mahse in sa. Hei hi in sapui tu ten cement an thiar chhuak a nih hi khut a khunial te ah kal a umm mala te hovin e lawm te ri tem kan veng hi chu maw kan fel teh mai nia in sak te hian ti hian mi harsa deuh tan te hian slap chhun te hi kan inpui vek a ni sum leh pai tam tak ah hlawhfa lakna tur man kha ti hian ih hian kan inpui a hei hi chhip phir khua nih nawmna tam tak a ni thin a ni. Helai khi hmai hlai deuh mai a lo thu. Kan vengah chuan hei ti hian insa hi kan inpui vek a ni kan tih kha. RZ Ara Lal R hre lo der tlat zel suh. Tunah hian hmun thum an chawk a ni tunah khuanin chawk leh mek dawn a khu cement. Maza min lo hiah lo lawk teh. Helai hi chawhsa nia an thiar a helai hian chawk leh mek dawn a ni hian in sa kan inpui nasa em em thin a ni a then chu an sawm te nia sawm loh pawh ti hian a hria te chu kan kal mai zel a ni an khua ah hian in sa hi ti hian kan la inpui zel a ni amaherawh chu tlem a sum leh pai nei deuh te chuan theka ten an ti a vai te an ruai a khatiang ho te kha chu kan inpui kan pui lem chuang lo a marawh chu khatiang theka la lo mahni phak ang tawk tawk a in leh lo din ve te chu heti hian khaw mipui ten chhung tin atang te hian kan inpui vek a ni. Nial te tel ve dan enge. Boy te han round phawt sela tiraw. Tlangvalin pa chu nakinah. Hei hei hi chu chawhsa a ni a tikhian inchung lamah tikhian an lo thiar chho char char a chuan hei tunah hei hi an lo ti leh a tunah hian kan chawk leh mek dawn bawk a ni. Valte hianin cement put zat te a lo chhiar ah rawra chin eng zat nge tih a lo chhiar zel a ni ti a hmun thumah an chawk a. Pahnih te te khan ti ula pathum chu tawt a hmun in maw kan khua chu ti hian in sa kan inpui thin a hei hi sim sim loh chi a ni tih zel chi a ni tlawmngaihna hi a la nasa em em a ni chhipphir khuaah hi chuan in satu tan hian a lawmawm em em thin a ni keini pawh kan lo tawn tawh anih vangin hetianga puitu lo kal te hi a lawmawm thei em em a ni. Johnny a hi a hah thei nge thei lo kan lo en ang. Bawiha nen. Lalruat Kim Lalruat Kim ti ve tawh rawh. Lam te chu cement vawiin chu cement thiar tu lamah tang deuh a hei thiar nasa tawh khawp mai han pui a hei khua hi kan la leh lawk ang e a nalh lutuk hei a mawi a nia umm la tha nia. Ahem. Phiar ve ringawt sui ti chat ang. Enge min hrilh tur chu ka van hre chak tawh. Saw saw in nei tu pa a nih saw. Ente ka rawn pui che hi lawm em. In tha deuh mai nei dawn a hei ani hi chhipphir khua leh hmun hrang hrang atangin hei an rawn pan fo thin a in sa chungin buai em em chung hian. Ah na te hi lo khawih thin a ni. Puih loh pawh nuam lo kan pan kan pan sia maw kan mamawh hunah. Hmun thum an chawk a hei helaiah hian an lo ti leh mek dawn a ni. Hei an ni pawh an lo phiar a nih saw an rawn chhung dawn sia. Vawiin chu khua hi a thiang mawi em em mai a ni kan khua chhip phir te hi mawi a nia tiraw han comment ve zuai la sawi tur te nei em fur khaw thiang a nih hi tiraw vawiin zeuh chu. Mawi tak tak a ni. A lian chak thei lutuk maw. Hei mawi em. Aw. Aw saw saw kudam a ni a saw saw lai saw damdawi in veng tawp a nia. Khi lai khi khi inchung hring va va khi hnang tah ho te in tur tah khawm na tur hmun kha maw aw khi khi ni ta a. Saw lai saw thawm a te ho in umm khi lai khi high school te salvation te saw lai saw damdawi in veng ho kha nia. Heng lai chho hi thlerpui thla te leh bualpui veng helam hi biakin helam hi bualpui veng a nia chuan mission veng chu saw lam saw biakin leh lam saw a ni ta maw chuan helai ho hi paihte veng thla kha a ni ta a saw saw lai saw. Press biakin te hi baptist biakin henglai hi field chhak ho khan nia maw helai hi helai hi eng veng eng ih an veng chu chanmari nia chanmari veng an tia mahse khaw mipui te hi chuanin hming hi. Kan inphuah chawp sak zel a. Chan mari ti mai ang u an tia lawm. In chhuk dan mi a. Ui a lawmpui a zum khan min kai sawk ang tih hlauh awm tiraw. Khanin a lo chhun sawk ang che nge kha kha kha. Nia kei pawh ka lung ngai deuh. Umm hei vawiin Pu Hrangdinga te in sapui an ni a hei hi in nei tupa a ni an chawk an chawl mek a thingpui in chawlh umm a nil te te in hah tawh em. Hei hi Lalvana. Late Late. Hei la chaw tur hu. E ka tiang ang kha thingpui sen hang chu tui bik an tia tiraw e khawi maw ka lo en chin ang ui tui hmel lutuk pasal kan lo siam a pui ten pui eng nge kha kha in zai kha. E I bula mi kha ka la hre la ngai lo reng reng. Thipir mo thar a lo nih reng hi kan inhre pawh tawh lo tuk a veng hla ah veng hla ah chuan maw Faktea nupui a lo nih hi hei hre lo khawp mai hmeltha nia ti leh tawh mai ang u. Johnny-a te Mala te Lalruatkima te ho an han an han round vel a nih hi. Tihian hlawh hlawh nei viau lovin tiha kan inpui thin kan tih kha maw kan khua nih hi nuam a nia. Midang te tan malsawmna niin tihian ih an kal chhuak thin a ni. A tana pawh vawiin chu thenawm ten in an hah an slap avangin ani pawh hei a kal lo tawp a a chawl tawp a aw vawiinah hian hei An lo chawl rih a nih hi khaitu te ho. Saw ta saw Materini bawk chu khawnvar tui kawt tu nih sa sa sa. Materin vawiin kha lam zir tur a nih kha. Ni sa hle mai vawiin chu marawh chu kan khua chu ti hian in sa inpui in ti hian in sa hnuaiah pawh hian an thawk miah miah zel mai a ni he lamah hian ropui leh pawl ten balu an lo rut khawm leh a nih hi umm kan khua hi chu mipa ho in an chawk a ti a hmeichhia in kan lo thiar a chuan chawh zawh hnuah khan tikhan cement kha kan lo thiar leh zel a tangkai loh hian awm ngai lo reng reng tihian kan tu pawh hi kan tangkai em em zel mai a ni mami mami. Cement an chawk nasa tawh hle mai vawiin chu hei an zo tep tawh a ni. Rilte hi focus bik chu phu ni. Bang nalh ngang mai. Kan hah ve. A neitupa awm kha kan hah ve ti suh. Nalte kan hah ve ti suh. In neitupa kha rilru na. Kan hah ve. Kan hria. Kan lo ti ve tawh si. Cement an chawk zo a ti hian hei kan han khai leh hlawm dawn a ni. An in line leh put mai dawn a ni. Ui a fai tuk a ni. Thlasik lai ni se. Tihian kan vengah chuan tiang hian in sah kan inpui thin kan tih kha maw hei cement chawh te hi dak tha hlarh hlarh ania tihian maw an thiam tawh hlawm lutuk khaw dang chuan an ti ve ngai miah lo a tiang in sah inpui te hi slab chhun te hi keini khuaah chuan tihian kan la ti vek a ni hei hi ni chhip phir nih nawmna thin kan tih chu maw. In leh lo tha te kan lo duh ve tawh a ah slab chhun te a ngai a tah chuan ti hian hlawh nei lovin tiang hian kan la inpui thin a ni. Umm sawhchiar chu tui em? Lal Vansanga khua leh tui te kan ni a, kan lal kha khua leh tui te hmangaih em em tu a ni a. Tunah hian kan thalai te leh a chhip phir kawng mi mal tin te hi ti hian ah in sak inpuihna leh Mizo tlawmngaihna pawh hi kan vawng lung zel a ni. Vansanga khua leh tui ah ral hmaah pawh tlawm ve lo khua kan ni a, chuvang chuanin ah kan khua chhip phirah hian ah mikhual lo kal reng reng te pawh nuam an ti em em mai a. Hei ih hmanlai atangin khaw dang tam tak chuan mikhual te tlangval an lo kal te hian insual pawh te an cho thin a nih kha maw. Keini khuaah chuan mikhual lo kal reng reng te hian chhipphir khua hi nuam ti lo hi an awm ngai lo a ni. Mikhual te pawh kan duat thin a, chutiang khua chu kan ni a, Mizo tlawmngaihna hi a la nasa em em a ni. Aaa kan lal van vansang a. Lalvansanga khua leh tui te kan ni a, ral hmah pawh tlawm ngai lo kan ni a, Mizo tlawm ngaihna pawh vawng nung tlat khua kan ni a, vawinia hian hei he insak kan puihna hmunah pawh mi tam tak mi sawmsarih chuang vawinia hian kan kal khawm a ni. Chutiang khawp a khaw entawn tlak chhipphir khua kan lo nih hi kan vannei khawp mai. Lalvansanga khua leh tui tha a nih ang khan tunah pawh hian thalai tam tak ten khua leh tui tha nih hi kan la tum tlat a ni.